Quiz video kan han siam lenga zaina hianin person himron zot tu hi tunai chun tam khop meya chu ta jinga chun seniority in kan kalve a mo achan chu keima hi ka buai ve deuh hlek thina zone hi duain ka chang har thina chuanin question zone zaina hianin kan solve mek dona youtube pa karon dale dona chuan hei whatsapp a miron bia a sar heng ho hi karon zot le top mai che i man hun huna min chhana ta na ron tia ole ole tingan zot kan chang le ta chuanin zone nei tan hemi kan number a hianin en tiklai po hianin ka biak thei renga admission po on mek ania second batch atan kan la tan lawa chuan khami atana admission ti du dan po theia fee po hi installment pana pek thei vek ani ti kha kan an soile du ni chuan zona kan lut penga khoisona heng ho hi nia LDC vel khoisan yoma MPSC set mo engder nge chuka chiang chia lo na chungin heng ho hi nia a fian lo de uhleka wangin hela hen ka type chuak veka en question ber nge ka shilo Mizoram odd question ding karon da chuan question number 1 a hen kan lut thei ngalanga a sum of money becomes four times in 20 years at simple interest find the rate of interest in ita chu hei hemi question hi simple interest nia simple interest formula kha nge kan ti chuan simple interest formula chu PRT by 100 khani mo PRT by 100 khani heng mang hen kan chok doni a sum of money becomes four times in 20 years at simple interest mo zia bera chuan tiang kan soenga money chu mo paisa khan zain mo pun kan ti chon four times in a punga ti ro chuan time hi kan nei em le time kan nei chiang lo 20 years kan nei chianga 20 YRS ti top maila mo chuanin pahnih na enge principal kan nei lawa rate po kan nei lawa mo rate hi kan zon ber tu ni a helaya kan siang hen find the rate of interest right ti rate hi kan zong don ni tu na hianin rate kan zong ang tu na principal kan nei lawa principal aya nge kan tiang 100 zoom de la ni melo tro 100 zoom lokila achan chu enga tinge kan ti chuanin principal kan nei lawa principal aya hanin 100 kan ti hriang 100 lo po sang khat po kan ti theya mo 1000 po kan ti theya 10000 po kan ti theya ma se 100 ani hian thil engkim hi ati ol thina kami wang khanin 100 kan zoom hri lok don ani chuan ti hianin kan chokle ngalanga time kan ne 20 chuanin simple interest zata kha kan nei photang tuna mo entinge kan ti dong kan ti chon kan ti dan tur chu tuna kumsom ni hnuwa enzain mo pun kan ti chuanin han enteu sam hi principal ni hi o principal ai nge kan nei kha 100 kan nei tiro 100 ka zia kang a sum of ai nge kan ti chon of chu multiplication a sum of money becomes four times in 20 years ron tia four times hi helai te hi kan lak thiamangai a question a question a zirhin equation kan form hi kan siam thiam hi ngai thina ta hian a sum of money becomes four times kan zia dan tur chu sum chu nge ka principal khan ta tiro chuwang chuan hian kan zia the 100 kan tianga sum of money becomes four times ania ta hian 4 chuan hei hi enge kan ti dan tur chu principal chu zamo 400 ar chu 400 phot ti hian hei kan nei hri photang chuanin enge SI formula kan ti chon SI formula chu PRT by 100 ringo ta khalani lovin SI formula chu final minus principal akhani mai ta ni final minus principal 400 hi khoya change lo chuan ti chon 400 hi amount ani hi mo final na ni a chuwang chuan tiang kan tiang SI value kan nei photang tuna le final answer mo 400 ni atiro principal khan zange kan nei kha principal chu atira 100 kan zoom awangin ta hian 100 ka da hri lokang SI za ta chu SI chu 400 minus 100 chu 300 SI po kan nei ta tuna SI chu 300 ani ti kan hre ngala mo 300 ani ti kan hre ngala enge formula kha a formula chu SI equal to PRT by 100 khani a chuanin SI hi kan name SI chu kan nei zo chelom tro 300 khani a 300 kan tiang ta hian SI aya ni hi chuan P
kan name le p nei chiang lom 100 ta heng kan da le me ang tu na 100 ka da nga chon r kan nei lo ret a hi r ting kan zoom china simple interest a chon r der hi kan zon nga ya chumi wang chon ti hin kan ziak thei mo equal to r kan tianga t t hi kan name kan ti chon yes nei chiang lom time chu 20 years kan then 20 by 100 kan tiang ti hian mo chuan anh cancel thei ang a kan cancel hal pop pop anga 100 le 100 cancel hal na helai 20 hi he ta downside a hena chuk de ang tuna ta hen kan zianga r equal to 300 by 20 kan tianga 0 le 0 cancel na 2 and zang 2 15 r 30 umje chu rate a chu a percentage apun na zal chu 15% ni option a umemo enango 15% hi ta hian yes b na hi correct answer ni mai ti hian mo hey old question ya MPSC set ani mai the ya ka chiang bik chelo miron thon topa chuan man vela chana tan ron ti a chuan in next a han kal le Thailand next a vele thungero chuan next question a hian in ta hian nan en taila e poi Mizoram old question ya question hi engma ken log bik lo wa chuan kan han share chot doni tuna hen the compound interest on 10,000 for 2 years compounded annually at the rate of 11% per annum is rantia hei enge kan ti kha hei compound interest CI kan ti vele thungkha ni ichinami kha SI kan ti nia SI kha chu simple interest kha ni me ta tero CI vele thunga ro chuanin tlemina dan hi dang vele thinga chuanin basic formula ti mela for all over formula ka ti me ke ma chuanin compound interest bia amount equal to principal bracket 1 plus enge r by 100 close bracket anianga ta hian t kan da meng heng ho hi hemi formula te mang hian in compound interest hi a chaw thei veka to ba te khan minus le khan ni meta mo amount minus principal kan ti le meta amount na kan chu chu ka amount minus principal kha kan minus le ta ti khan a final answer kha ron chaw le me ni har te wa chaw da to ka thiam tho mo 2 years le 3 years kan tiang te formula tri ko uma ma se basic hian in kan chunga basic hian in kan thoka boilo na tan mo tam takin mi tam takin na an hria thiam theina tanin karon tania chuanin kan han chok chanang le tuna ta hianin amount tak kan nei lo watero a compound interest 10,000 for 2 years compounded annually at the rate of 11% per annum maron tita amount kan nei phodang amount kan jong chuakanga principal chu examo principal chu 10,000 kan nei phot time kan nei yes nei chiang lom tiro 2 years kan nei ya hi time ani hi chuanin rate kan nei yes rate apo 11% kan nei ta chuwan chuan ti hen kan ziakang amount equal to 10,000 ka zianga ta hian 10,000 ka zianga equal bracket plus 11 by enge ni don 100 chuan close bracket nga la hen ti a hian ta hian 2 years coming petro ta hen 2 ka da me ang ten kan chukang le chuan hei mixed fraction nia mixed fraction a awma fraction pangaya kan convert anga ti hian mo omzia chu 101 is 100 ani ta tero 100 plus enge 11 a chu en zange kan ti chuan 111 ani phot ti hian mo 0000 nia bracket a ti leila basic thayang pen ka chukani he direct deuh pan chu theya kan square lenga ta hian an en lok teng ta hianin 111 equal to 111 are chu en zange kan ti chuanin 1 2 3 2 1 ani ta mo chuan 100 square po ti hian 100 square po ten kan ti me ang 1 kan zinga 0 hi pali omatiro chu kan chuan khat ni thum li ti hian ka ziak thei mo omzia chu la hianin kan soilok teng Pawimawh deuh me chu kan hriat ngei tura tha ka ti ve chu ta hianin han entaila square ani ta tero bracket ve ve nia omzia chu 11 into 11 ar ania a hnuai po 100 into 100 ar ani ve tung ni mo ani ve thawa a chan chu nga tinge kan ti chon hei ka la hianin square o ma wangin a hnuai le chung ani ve ve ti na ni
sia chu ti po hen kan ziak thei mo amount kan find out anga 100 10,000 netro chuan 11 1 and zange kha kan ti kha 1 2 3 2 1 1 2 3 2 1 by 10,000 bawk anianga ti hian 10,000 le 10,000 kan sela zange bangta kan ti chuan a bangta chu amount chu kan nei pot 1 2 3 2 1 tain an enteng le Pawimawh deuh mai chu hei answer an la ni mi lo ni om atir bera compound interest a cheng sing khat kum ni ta nan da a punna zata chu 11% ania an lak chu thei don meu chuanin wa cheng sing khat kha cheng sing khat sang ni zathum som ni pakhat lo ni ta ni hei answer la ni lowa enge answer kan ti chuan amount minus principal kan ti le thin amount zata chu en zange kan ti chuan 1 2 3 2 1 nia tiro chuan principal khan zange ka 10,000 hei helai mi kan jing hen 10,000 nianga chuan enge answer kan ti chuan answer chu 2 3 2 1 hi kan final answer ni option om lo chuan za thak ngatang om vem 2 3 2 1 yes b na bok hi correct answer ni hi mom ei poi ob question ni a compound interest ti ho poi MPSC level to ni a compound interest le simple interest bi ga ni china kan cho bi ga kanin engla thil haro om lo wa chuanin next han kal le taila next question a vele thungro chuanin hei a question hi miron karon da chuak ve zela hela hianin ti hian ka chule zel bokta themina fialo deuh hlek hian ka hria chuan kian on the spotin karon te topani le question number 75 an invoice of 1200 has the following terms case 4 equal to 2 by 10 equal to 10 kan ti comma 2 by 10 comma 1 by 20 comma n by 30 find the discount if the payment is made on the 21st day ronita hemi question hi omzia chu ti hen kan soi de tengo le an invoice of 1200 ni ta tero 1200 hi nge athu chuan in ba ang khan no ngai tai la hemi bi ga hi mo cheng sang hi zakhat cheng sang khat zahia kha mi pakhat hena karul ngai tang se entirnan lo batai la mo entirnan for example ani chu chuanin atir bera 4% discount min pe theireng ani he pa hian mo ka batna pa han ngat 4% discount min peng na san tur chu enge apung pui cheng sang khat zahi ka bataka karul zo vek chuan 4% discount min pe don ani chuanin Mahse vele thungana mo vele thungana ni somral ma a kapek vele thung chuanin tiang kan payment full ti mengo ten payment full kan hria thiam thei nan chuan 2% a khani somral ma a kapek vele thung ro chuanin within 10 days mom within 10 days ni somral ma kapek chuanin 2% min offer vele thunga min tlom le don ni chu cheng sang ka san hi tang khanin chuan Mahse tain an le teng ta hianin han en le luk taila 1% a kha ni som hi chunga ka pek man chuan 1% kha min tlom le don ni tan kan zia thlap thapang mo ai chu tlem a thu a chaw deuh chi deuh ni within 20 days ten kan sa thiam thu rangai taila le atir bera abuta kan soi tholengo cheng sang kha zani ha mi pakhan ne na ka batani chuan atir bera rul alo hunta atir bera ka full payment thei nghal pop chuan mo ka full payment nghal thei top chuan khapa khanin cheng sang kha zani tang khanin 4% min discount don omje chu ti hen kan soengo 4% discount ni chuan 4% of 1200 kan ti mek china ten kan chokanga 4% of 1200 kan tianga 0 le 0 kan sel la 42 are 8 41 is 4 48 le ka full payment chon cheng sang kha zat ni changin cheng somli pariat kha min tom don ani mo Mahse tian offer dang min siam sak le ni somral ma ka full payment theilowa ni somral ma ka peklak vek theini chuan cheng sang kha zan hi tang khanin 2% min discount le don ni ti hian
2% of enge of kan ti le thlap thlap anga ti hian 1200 2% of 1200 ten kan ti le nga 0 le 0 le 0 le 0 kan sen la 2 to 4 to 1 is true tai na nin te ni som ran ma ka pe the ni chuan cheng sang kha zan hi chang cheng som ni pali min discount le dona ma se kalau pe lo le theita ni som ni ran ma khanin ka pe tlak vek the ni chuan 1% min discount don ta hian 1% inting e kan sia chin 1% of 1200 kan tianga 1% discount ani chuan cheng som pahnih chau min tlom don ni mo ka wi kom ve chu ka chu of 12000 nia 0 le 0 le 0 le 0 cancel la zange som pahnih no chuak le tana enten find the discount if the payment is made on 21st day le hemi question hi claim a tricky ve deuh na chana chu ta hianin han entai la ni china ka soitang khan ka full payment thei pop chuan 4% min discount don cheng som li pariata ma se kalau petlak theiluwa ni som ran ma ka petlak thei ni chuan cheng som hi pali min discount le dona ma se ni som hi ran ma nge ka petlak thei lo ani chuan mo ka petlak thei ni chuan cheng so pan hi min offer ve le thunga min discount le dona cheng sang kha zani rang kan ma se a question hin ente find the discount if the payment is made on 21st day mo ni som hi pakhat nuwa en zange discount ti chuanin nil mo engma discount nom to lo hemi a hian in sha thiam hemi question nom je in sha thiam tura pungai la in la sha thiam lo ni chuanin whatsapp a mi ron bianga mo ni ro pon phone call pon mi ron be to bro kaloin hong em em ani ti kha kan soile ni hei answer chu ni la hi correct answer ni hi LDC question khanin ka ria mo LDC te po hi nge MPSC nan set ton tia ami wang khanin a question level poi ron har sort ka ti reng ani mo kham khami a khanin kan lo class kal du tan po akal thei ring ani ti kha kan soile do ship shimani chuanin ta hianin next question an kal le ta ila hemi question thawi he ta hianin ka chuwa ma se helai hen kan no set kan no chok man to a poilo tura pongai bokila chuanin hemi po hi miron zot le ni mo hemi po miron zot le a ma se lam fia de na tan ta hianin karon chuwa if A income is 5 by 6 of B income, then B income is more than A income by rantita ew. Hemi question hi chatle me ya krin lo tan me more than B is more than A rantita tun chum hi. Emptir nanin B is more than A tite, A is more than B tite, B is less than A tite, A is less than B tite hi ranom china ni tiang hianin helai hi apoi mo thei kop me ya nge kan in na na tur lai muwa ti mei te ngo khamia khani a chuanin kan ham chokang ke pun ke unlock big me lo nia if A income is 5 by 6 of B income le A income kan nei phota value tur chu ta hian kan ziang ngo hemi equation form hi kan zia thiam le po ngai buka if A income is aya enge equal to 5 by 6 5 by 6 at theatro of aya multiplication B income je chu A value chu ti hian A equal to 5 by 6 B kan ti thei hi A form kan nei phot le then B income is more than A income by aron tita more than A ti te hela hi claim a share dil ve de ulik angai china mo kan an soi zaw lo nga ta hianin achan chu ni china soi tang khanin hemi equation form hi heta hin a form equation form kan ziak lo nga B income is more than A ron tita tero chumi wang chuanin B income is more than AI na tamzo mo B income kha AI na tamzo nia entinge kan zia chen kan ni kan zia dan tor chu B minus A by A equal to 100 multiply 100 kan ti mo hemi hianin a formula san ve deu ne ya a formula chu nge kan ti chon difference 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 by nge kan ti chon base multiply 100 golden rule ka shilok chunga tiang reng reng question ron umani chuanin
a hnuaiah hian a tlem zawk kan dah thin mo tain an te more than ani emo more than a ro ni ta te ro more than a ani awang khanin heta hian a hnuai a ka ziak more than b te chu antinan for example more than b lo ni ta se tan b ni me mo ani lo pon less than a aron ni chon tan a ni me less than b ani chon ta hian mo b minus a by more than ni aya less than te poron ni the less than ti te poron ni the ya khami kha kan hriat angai poi mol tu helai thila hi mo maths kan zir ni chuan in hriat nge nge tu more than aya po less than poron ni the ya khalai ka chuan ta hian less than a poron ti ma se tan a less than a aya b poron ti ma se ta hian a aya b ni le me tiang zela chan tur khania chumi wa chu lai te chu a golden rule lai te ni a khalai kha hemi question te hi tlemin a advance ve dewa mo kan maths tuition a po hian in advance question kan chokna sa a chuan question hi har tel tel do na ti mai tiang MPSC nan seta question in class tel tel ami a kanin update na sata nga ya me chi chu chang chun mani in zir le thei po hi ni then lowa ami kha kan sian ve nga ya step number 1 chu kan nei phot step number 1 a chun a equation hei la hi kan siam phota kan siam zo to boka mo kan siam zo to a income is 5 by 6 of b income ren tatero itian equation form a hen kan siama chon helai kan siam ve liang then b income is more than a anita enge for kan ti don kan ti chuanin step number 2 a chuanin umzia chu tiang kan siak thei b minus a by b minus a by a multiply 100 kan tiang helai te Pawimawh Lutuk helai hing hre thiam lo ni chuan miron zot ngei ngei ro mo miron zot ngei ngei to ni khalai te khan chuanin le next question step number 2 a chuanin enge kan ti dong kan ti chu kan ti dan tur chu b equation form kan siam de mo tiang kan tianga mo hemi equation form hi kan siam so to te ro chumi wang chuanin le b minus a kan tianga a difference tu na kan chu chuang a difference kan chu chuanga b equation form mo common kan la deng tu na le b value chu zange b value kan nei lo tero b kan ti topang a value kan nei kan ti chon a value te chu kan nei chiang lo khoi ange kan mu kan te chon hei he la hi a value ni hi hei hi a value ni a chuan a I a hen enge ka da don 5 by 6 b kan ti deng multiply ti ve kha chu langai lo wa mo langai chen lo wa chuan nan common kan la b le b o matero chumi wang chuanin b hi pon a ka da deng bracket chunga 1 by 1 minus 5 by 6 alo ni tonga common kala dei ni ho b hi common lak hian mo thil tam takhi atizia ve china chuan hemi mixed fraction hi fraction form ka siam nga 6 1 is 6 ani tero 6 minus 5 chu 1 by zange 1 by 6 ani me 1 by 6b umzia chu b equal multiplication na tiang kan ti lenga 1 by 6 kan hmu chuaka en zange kan ti chuanin en zange a difference zata chu 1 by 6b hi kan nei pathei hi difference ani hi more difference na equation form hi kalo siama lo boi miat lo la la hian a value kan nei pot hemi a value tang hianin a le b kha difference kan nei ta tro kan siam chok le ta a omzia chu 1 by 6b alo chok ta ni difference a chuanin enting e kan ti le don ka ti chu nichina ka soi zoi ang khanin ta hianin achunga difference kan ziak thina mo achunga difference kan ziak thina khami ani wang khanin tian kan tiang le ti hian le hela hen kan soi le lok nga ka hun kan thlang lo handwriting du aina chede wam ha chuan na hianin han entai la mom b minus a ti la hi ni china ka zia ne khain ang chia
difference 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 ania tiro chon by enge ka sia ka base ania multiply 100 ka ziak le ta multiply 100 che chu b minus a lai hi enge difference chu minus sign ani ta b minus a hemi equation form hin kan chok don helai mi hian in kan chok thin mo kan so dan tur chu difference za da hen zange kha le 1 by 6 b ni ta tiro chuan base a hian base hi enge om zakan ti chuan base a chuan a kan mang a value kan mang dei achan chu more than a ani ta atopa omaka base a kan mang thin a chu an zange 5 by 6 b multiply 100 hemi takahi tuna a formula kan apply cheni chu in se thiam em se chu voi khat kan soinon le hemi big takahi a income is 5 by 6 of b income ani ta tero chu ma chuan ending e kan sia the a income is 5 by 6 of b kan ti theia mo 5 by 6 of b kan ti theia chuan ending e kan sia the kan ti chuan a equal to 5 by 6 b kan ti thei ni le tai na nen le tai la then b income is more than a ani ta hemi equation form hin kan siama more than a ni ta b income chu a income ai na tam zoka mo chumi ni wang chuan b minus a kan tiang achunga difference kan ziak thina chuan base a enge kan hman thin base a chuan more than a ni wang topa a tan kan ziak ang hi hemi mang hian kan chok don a question a hianin question mang hian formula kan siam chok deuh ang type ani chu mo chuan kan ti le dan tur chu number 2 a chuan a difference kan chu chuang le difference za chu b minus a chunga kan da ta dero b minus a le b value kan nei lawa ten b a value kan nei a value te nei chiang om tero 5 by 6 b ni mai tanga hian multiply sorry multiply 100 ngai no b form siam te ang b hi b form common kan la po na kada chuka chuan 1 minus 5 by 6 helai mi te chaw thiam dan te poimo ve a ina miron zot be nga chuan 6 1 is 6 ni chuan 1 by 6 omze chu 1 by 6b hi difference zat achunga kam da tur kha ani ta ni ti hian le difference zat ta chu nge helai mi b minus a hi difference an ta tiro nge difference a kan nei 1 by 6b kan nei ta chuan a value kan nei yes 5 by 6b nia b minus a by a kan tianga multiply 100 mo chuan kan ti le dan tur chu b I a hianin enge kan da don b I a hian mo poi mo deuh chu helai chungo top a hi difference ani ti kha kan soi to ta tro difference a chu 1 by 6b ni mai ti hian chuan by a value nge le a value chu 5 by 6b 5 by 6b multiply 100 chuan b le b kan sen la 6 le 5 da tlang la 1 le 6 da tlang le mai la Awlsam dan ber ni chu chuan 1 le 6 ka da tlang atiro 5 le 6 ka da tlang le nga multiply 100 chuan 6 le 6 kan sen la 5 in and zang 5 20 are 100 and zang lo chok ta kan ti chuan 20 lo chok option a om yes si na hi correct answer ni mo tiang question te chat le me karin angai deng ron advance ho to mo an ron don khop nei a tiam tan chuanin van nei na hi ra ni to don ni hi le chuanin hei question to khatalo omin ka ria o hi lo mani hi ot question thong nem ron thon nem thei khop me tu nai chu hian in a khomin karan soi ani ha the weight of lai mi question hi la han ka type lai mi kan share zone ne fia zone atan the weight of a 13 meter long iron rod is 23.4 kg the weight of 6 meter long of such rod will be anira omje chu 13 meter iron rod count tani mo iron rod haro takha meter som pathuma thui ani ya omje chu ti hian rod takha rod ni ta se hi he rod a hi meter som pathuma thui ani ya meter som pathuma thui ni mo hian le chuan a weight zat chu meter som pathuma kha a weight zat kg zat chu en zamo 23.4 kg ni ta tero chuan then the weight of 6 meter long of such rod kha rod ve ka kha he rod ve ka hi
meter som pathuma thu hi meter ruk hi kgn zange aron tita and then the weight of 6 meter long of such rod will be run ta ta po hianin achan version don ta la 7 2 or 14 6 2 or 12 ni ta tro live bora hianin 6 meter ka ring dewa kema logic ngai to da in mo abak zon hi chu 7 meter vel anianga je chu lai 6 meter rod kg za ta kan chu chuak ending kan chu chhuak don kan ti chan chu chhuak dan Awlsam na tung long 23.4 by kan tianga 13 meter long ron ni ta tero ti hian le tuna ending kan ti le don kan ti chuanin point point oma 2 3 4 kan tianga point nuwa number pa dong wangin nuaya 10 kan da menga 13 in kan seng ngalila 13 one is 13 ania tero 10 banga 14 8 ania by 10 omzia chu zange 1.8 kg 1.8 kg kan hmu chuan a chan hi omzia hi answer la ni lo ka soi tum zo ka chu hi meter khat zel kg zat ani hi mo meter khat zel kg zat ani a enge kan zona kha meter ruk kha ni ta tero chuan chuan kan ti le dan tur chu 6 meter kha kan find out anga ya meter khat zela zange kha 1.8 kg ni wangin tinge kan ti dan tur chu 6 multiply 18 ani me ti hian mo 1.8 ani me omje chu zange lo chodon ka ti chonin lo chod tur chu 6 1 is 601 10.8 kg lo chu option om lo jan mo za thak dun te me ne yes en hi correct answer 10.8 kg hi correct answer ni chuanin khang ho kha ni a zaina kan ti theih hemi minon zo na ho bi ka mo adang po tam tak lo ma karon na siam don chawa chuanin tian class kal du tan second batch hi admission la khon me ka ni a chuan description a hangkan number te po ka da veka ami han no be me don ya lom me